In kan chhuahsan a, car kan pan lai te chuan a la lawm loh hmel viau mai. Car hma kan din chuan gender ka ti a. Rawn hawiin a kekawr ip te zen a, enge? Ka va pan hnai a, dingdi hlipin a hmuiah ka fawp zeuh a, kalsawn leh ka tum chiah. Min pawt hnaiin a lu thle zeuh a, min fawp let leh hmak. A kut lehlamin ka biang a dawm a, lehlamin ka kawngah a pawt hnai leh zual a. Ka mit ka chhing tawp, ka tuiral nghal zawih zawih. Ka thinphu nasa lutuk hi a hriat ve ngei ka ring. Duhthawh zetin kan thaw cham thlengin kan infawp leh a. A inthiar fihlim theih hnu chuan a nui suk a, ka chalah a fawp zeuh. I hmuh hi ka ngaina, ka lang le. A thusawi zawh chi avang chuan ka lai leh ngei mai. Mall kan thlen chuan kut inkai rialin kan kal dun a, ka hlim lutuk hi ka suangtuahna rawn thleng dik ta vek maiin ka hria. Ka lawm lutuk a ni aw Gender. Dawr chhung kan luh chuan Gender-a'n ka duh zawng te min zawt a. Ka zawn kual hrep hnuah thawmhnaw dalh deuh mai ka hmu a, ka purse ka han dap a. Khumah ka dah daih tih ka hre chhuak. Ka thawmhnaw hak lai gender hmuh tir ka phur lutuk naah ka lo theihnghilh daih lo ne. Pawi ve aw, thawmhnaw lei ka duh sin le. I duh zawng i hmu em? Gender chuan hnung lam atangin min lo zawt a. Maw? Ka hawi let hu a. Aih, ka en vel mai mai, ka duh zawng an ni lo. Eve, dawt i sawi kher a ngai lo, i duh tih ka hre reng a nia. Ih, tak tak chuan purse ka theihnghilh a, pawisa ka ak lo va. Pawisa lam chungchang ka zawt che mi. Thawmhnaw i duh leh duh loh kha sawi mai rawh. Chuan i lei duh dawn em? Min zawt nawn leh a. Bu nghatin chhuat chu ka melh char char. Ka kuta ka ken lai chu min laksakin dawr neitu hnenah a pe a. Hei hi lo tuam rawh, thu pe deuhin dawrkai hnenah chuan a ti a. Chumi hnuah min rawn en lehin, Naktuk atang chuan ngaihtuah ha duh tawh suh. Pawisa chungchangah pawh i buai vak a ngai lovang, i duh zat zat i hmang thei ang. Eve, ka sawi chu min ring rawh. Kha mi chhe te vang khan ka pawisa hi a chet phah lui ring em ni? A chiang em? Dawr atanga kan chhuah hnu chuan kan kal kual char char a. Gender chu phone hmang turin a kal sawn a. Ka hma aquarium chu ka lo en dauh dauh. Tunge ka hmuh hi? Tu emaw rawn tawng chu ka hawi let a. Madison chu a rawn kal hnai a. Chuan nangmahin heta a hnuchhiah che ni maw? a ti a. Ni love, Gender chu phone a hmang lawk a, a rawn let leh ang. Gender a, a mit ko va san a. Hming koh duatna te i lo pe der a ni maw? Tinge a sual thiam em em le? Nia, ka pe alawm, ka pasal a nia, a pawina ka hre lo. Ka nui sei a, kha kha ni mai. A rawn nui ve a, mahse lem tak a ni ringawt. Helai hmuna kal hi i duh thlanna nge Alex zawk? Alex a nih ka ring. Hetah ka awm tih hria, a rawn kalpui che a nih hi. Min la hmangaih tih ka hria alawm. Kan inkarah hian i rawn tla zep thei lo vang. Enga, kei hi min lo hrethiam la, i thusawi kha i hre chiang meuh maw? Miss, i rilru tih nat chu ka duh lo viau va. Mahse gender hian a hua che tih hriat loh chuan i mit a del hle tihna a ni mai. Min ring rawh, min hua tih hi mi zawng zawng hma lantir a tum a, mahse min la hmangaih tih ka hre mai. Lo suang tuah vel mai mai rawh. Hun tha i neih theihin ring em ni? Han in en teh, kei nena khaikhin pawhin eng mai ni lo. Ngai, min lo pawt chat tun awm a. A bul hnaiah hian awm tawh suh, gender a ni, min kai a, kal ang. Kan kal dawn chia, Madison chu kan hma rawn ding leh. He hnu hi i hmangaih tih ka awih ring em ni Alex? Engmah rintir che ka tum lo, a thaw hrawi a. Ka tiang kha a pe ve thei dawn che em ni? Infawh leh khuma chet dun te i la theihnghilh lo tih ka hria Alex. I mamawh a phuhruk sak thei lovang che. An lo che dun hle tawh a ni maw? Awi a van har tak. Virgin a nih chu ka ring bik lo va. Mahse tiang em em hi chuan an inhneih ka ring lo va sin. Chanchin tharah pawh khan zawhna an dah chhuah kha a ni sia. An inkar chungchang an sawi lang ngai miah lo. Tinge ni ber kher? Ka ṭah a chhuak eh a, ka rilru na. Min hre chiang ang deuhin i awm a, mahse engmah i hre chiang tak tak lo. Inbum tum suh Alex, nang pawhin i hria, kei nena khaikhin chuan engmah ni lo tih hi. A thusawi engmah ka hriat zawm tawh lo, ka ngaihtuahna a buai zo vek tawh. An mu dun tawh maw? Ni lo, tinge ni kher? Ka tawlh hnung zal zal a, ka mittui rawn tla nen mall atang chuan ka tlan chhuak a, ka awm lo tih pawh hre miah lo vang. A bialnu hluin a ti buai em mai, tap chungin ka tlan a. Tinge gender i la hmangaih em ni? A sawi kha dik em? A tan i rilru i la seng reng em ni? Ani nen bukin engmah ka ni lo em ni? Min hmangaih dawn lo a ni tih hi thu dik a ni em? Ka awmna hi ka hre miah lo, enge ka tih tak ang? Ka purse ah khan ka phone a awm daih sia. Engtin nge gender an min hmuh tak ang le? Helai hi khawi hmun nge? Hriat ka nei lo. Ka hawi kual ngial a, mi an tam lo khawp mai, ka hlau tan deuh. Min kidnap tang se engtin nge ni ang? Tinge maw ka tlanchhiat reng reng le? Nu pakhat rawn kal phei ka hmu a, min kidnap em lovang chu maw? A puihna kan dil tawp mai teh ang. Duhthlan tur dang ka nei lo. Chu nu hnenah chuan mall awmna ka zawt tawp a, mall hming min zawh chuan ka hre lo tawp mai. Ngaihdan dang ka nei leh e. A phone atang chuan gender ka call a, a lo thlen hun ka nghak tawp. Ka mittui a tla reng. Mahse Madison vang ni lovin kawng ka bo vang a ni. Chu nu nen chuan thutthlengah kan thu a. Gender ka mamawh a ni. Minute rei lo te hnuah car a rawn ding chat a, gender tih ka hre mai. A rawn thaw hlawp hlawp a, a hah hmel viau. Ka kawnga vuan a, min hmuh chuan a thaw chhuak halh. Tinge a tlan vak vak emaw ni le? Ka va kuah thlawp a, nghet deuha chelin a awmah ka bei hle hle a. Min rawn kuah let vein a thin chu a phu nasa dawt dawt khawp mai. Hlau tawh suh Eve, ka awm a nia. Min beng daih a tum a, mahse ka rilru no thar viau mai. Kan inhmu leh thei hi ka lawm em a ni. Eve, tap tawh suh. Ka hlau lutuk a Gender. Helai hmun hi hlauhawm e, min rawn zawng hmu lovang tih ka hlau lutuk a. Ka hmuh tawh che hi min thlah hnu chuan ka mittui a hru a, ka chalah fawp zeuhin thawk a la halh a. Gender chuan ka kut vuanin min puihtunu lam chu hawi a. I lo pui avangin ka lawm e. Engmah ni hleinem, ka hmuh tirh khan a pasalin a tlansan ah ka lo ngai a. Mahse ka hmuh dun takah cheu hian ka lo tisual a ni. Minute 20 chhung lo beng daih ka tum a, ka thei lo. Nang erawh chuan sam e tin i rawn beng dai thei nih hi, in inhmeh lutuk. Gender banah chuan nghet deuhin ka vuan a. Heti nui hmel hi lawm ka hmuh duh chu. Pathianin malsawm cheu rawh se. Ka lawm lutuk a nia, Gender chuan lawm thu hrilh nawn leh a. Chu nu chu nui sakin a kal liam a. Gender chuan min rawn en a, haw ang le. Ka bu nghat, a kut ka vawnna ka la thlah lo. Car chhungah kan lut a, ani pawhin rei lo te ah a khalh tan nghal a. Minute rei lo te kan ngawih dun reng hnuah a rawn tawng chhuak a. Tinge mall atang khan i tlan chhuah a? Ka kut ka khal niap niap. Chhan dan mai tur ka hre lo. Eve, zawhna ka zawh che chu ka chhang chak lo. Eve, ka hmui ka seh a. Car chu ti ding chat. Hnuai lam ka la melh reng. Ka khabe kuai dak a. Kan inmelh ran mai. Tinge i tlan chhiat Eve, tiang khan ti tawh sung che. Ka. Ka thik tih ka hrilh chuan a thinrim belh sauh ka hlau bawk sia. I. Enge ka hrilh ang aw, engemaw chu ka ngaihtuah a. Dawt sawi tum bawk sung che. Ka tih tum a lo hre lawk leh diam tawh a ni maw? Awle, umm, ih chuan ka mit ka chhing a. Madison khan in mut dun tawh thu min hrilh a, mahse tiang em em hian in lo inpawh ang tih ka lo hring, in inpawh ang tih ka lo hre lo va. A sawi ang khan i la hmangaih reng a nih ka ring a. I tana ka that tawk loh thu leh in inkara ka lo tlak zeh thu chenin ka rilru na alawm, mahse tinge i lo mutpui kher le, ka haw lutuk asin. Ka sawi zawh chuan ka thaw chhuak halh a, minute rei lo te hnu chuan a tlan chhuak tan leh a, kawng chu a en ngar ngar a, steering wheel pawh nghet takin a huam a, ka hre reng a ni. Min ngai thu tak dawn lo tih a chiang reng mai. Mahse lo berah pawh min hrilhfiah thei reng sia. Pangai deuhin car a khalh a, kei pawh ka lo ngawi reng. Car chu a inhma ding a, inchhung a lut a, ka zui ve zel. Tinge engmah sawi loh le? Ka chunga thinrim em ni? Bedroom a lut a, ka lut ve leh chiah, kawngka kalin min chelh bet ran a, ka meng zau kawk mai. Ngaihdan kha lo siam zung zung suh Eve, ani kha ka hmangaih hleinem, ka tan engmah a ni lo. Ka hua lawm, dik tak chuan kan mut dunna kha a rei tawh lutuk ringawt. A thusawi khan keimah nghawng pakhat mah nei lo va, chuvain nang pawhin i rilru lak pen tir suh. Ka tan i pawimawh zia hi i hre duh tak tak em? A rawn hnai zual a, ka awm zawn a rawn melh ran mai. Evelyn Knight, nang hi ka hmeichhe ngaihven tak chu i ni. Ka ring em em bawk che. Min biak duh loh hian ka â zo vek zel. I mittui tla hi ka hmu thei lo. Mipa dangin an nuih tir che hian ka thik thin. Hetiang hian tu zunah mah ka la uai ngai lo. Mall atanga engmah sawi lovai tlan chhuah khan ka ngaihtuah zia che i hria em? Mall chhunga camera zawng zawng ka en kual a, sawn pawh i haw nih ringin ka va zawt a, i lo awm bawk si lo va, ka chan chauh zia kha i hrethiam em? Ka hlauh chianga ka ngaih pawh khan ka nghilh dup asin. Vawi khat mah khatiang dinhmunah khan min dintir tawh sung chi aw. Madison thusawi kha engah mah ngai duh suh. Chiang deuhin lo ngaithla rawh. Ni zunah hian ka uai a ni, Evelyn Knight. Mak tiin ka meng phar dawr dawr mai. Enge sawi hi? Ka mumang chu ni em lo maw? Enge a? Ka kut vuanin ka biang ka dawm a. Ka inthup thei tawh lo, ka hmangaih che Eve. Ka thu hriat chuan min ti â deuh chhuih mai. Gen gender ka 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 sawi zawh hma chuan min rawn fawp a, kawngka chu ka ngheng dawt a, uar leh zuala min fawp lehin ka biang tawn tawnah a dawm a, a hmui chu a che rang lutuk. Ka chhang thiam mai lo. Chumi hnu lawk chuan ka chhang let a. Kan duhthawh chho telh telh a, ka lu rawn dawm a, ka pum te chu a za mer mer mai. Nasa deuh maiin min fawh chhunzawm zel a, a nghawngah chuan ka kuh a, a sam te chu ka tuai thuak thuak. A sam chu deh a nuamin a nem lutuk, ka thiam ang tawkin ka chhang let ve a ni. Ka biang a dawmna atang chuan ka kawngah a insawn thla a, thaw chhuak hulin. Zuang rawh, a ti a. A nghawngah kuahin ka ke chuan a taiah ka kher a, ka mawng tamah a kut a nghat a. Min fawp tan leh ta. Khum lamah min pawm pheiin min mut tir riai riai a. Chung lamah a awm a, khaw dang kan hawi thei tawh lo. Kan inmelh reng hnu chuan ka hmuiah bawk a rawn fawp leh a, a mitte chu chakna hlirin a khat tawh. Min dehna apiang chu a sa nghal hut hut a, ka thaw chhuak halh a, ka taksa ah hian thuneihna ka nei tawh lo ang mai a ni. Ka nghawng a rawn fawp leh a, a dawt ngar ngar mai. Ka mit chhingin ka lo feel nasa khawp. A hmui sa hiam hiam chuan min ti zau thau zo vek. A sam bawk chu ka han tuai leh zeuh a. Ka nghawng ruh te chu a rawn zut thla a, ka thaw leh halh thin. Ka dawh thei lo lutuk tih a hmuh chuan a nui suk a, min han fawp leh nih kha. Ka kawng a chul kual vel a, a lei a va han hmang thiam tak. A tawp chawt. Ka lo meng kawk mai. A mitmu pawl tak chuan min lo chhawn reng mai. I va han mawi chiang tak em? Ka hmangaih che Eve. Chu thu chu ka star lai tang tawh ka hriat chak a ni. Tun hunah a sawi ngei ka hria chu ka ṭah te hial a chhuak zawk mai. Ka awm dan a hmuh chuan a kal sawn a, ti ngei ṭah a. Min hmangaih loh pawhin a pawi lo a nia, ka hrethiam lutuk. I chungah ka sual thei em a? Kei pawhin ka hmangaih che, Gender. Min rawn melh. Chutah, sawi nawn leh teh a ti sup a. Ka hmangaih che, Gender. Ka lo nui ve bawk. Kan hmui chu a intawng leh nghal chat. Ni chhuakin ka hmai a rawn chhun a, ka mit ka men chuan ka kiangah Gender chu a lo la muhil siai siai a, Nupa nun kan hmang em? Tiin lo ngaihtuah chuan kan ti miah lo. Gender a ni la inpeih lo va tia ka sawi dik mai thei. Ka lo thlir leh reng a, min rawn pan hnai leh thut a, ka phu chiang lutuk. A rawn meng diar diar a, a nui leh suk bawk. Ka lo nuih let ve a. I lo harh reng a ni maw? Aw, ka nupui duh tak zing tho hmel hi hmaih ka duh lova lawm. A aw a cheng chak a, ka sam tla chu ka bengah min zeh sak a. A hmui rawn dawh hnai a, kei lah hmui hupin ka lu ka thing a. Enge, i pasal ka nia, ka thei lovang maw? Ka bu nghat a. Anih chuan i kut kha dah sawn rawh. Ka lu ka thing leh a, aih. Tinge, a lawm vak lutuk lo a nih hmel. Ka ha ka la nawt lo va, chim awm deuhin a rawn nui leh. Chutiang ka ngaihtuah i ring em ni? I hmui kha ka duh ni mai. Ka lu ka lo thing leh a, a va han sual thiam reuh tak. A chakna hi a hmang thiam leh lutuk a. Second rei lo te hnuah ka ban hi chung lama dah a, min rawn fawp leh ka hmui ka lo kau mai lo vangin ka hmui hnuai lam zawk chu a seh zeuh a. Ka an lai takin a lei chu thiam lutukin a rawn rawlh lut a, kan thaw hah dun leh lutuk ringawt. Min thlah leh hnu chuan khumah kan thaw hlawp hlawp mai. Khum atang chuan thu chhuakin ka inher kual a, ka aw a awmah chuan ka chum a, Ni sual thiam lutuk ka ti a, chuti maw a nui leh mai. I mawi lutuk, ka hmangaih lutuk che Eve. Ka thinlung a ti tui ral nghal zawih zawih. Kei pawhin ka hmangaih che. Chhuak vat rawh. A tih hnuah khum atang chuan thovin washroom ah a lut a. Ka ha ka nawt a, inbual zawh in hnuai lamah ka chhuk ve leh a. Ka thil hmuh chuan min va han ti phu chiang tak. Gender chuan choka ei tur a lo siam a nih chu. Awi Lalpa leh ei tur i siam thiam a mi? Ring tawkin ka au a, a nui hawk mai. Awi a har viau em ni? Ei tur lam bawk chu melh leh a. Ka va pan hnai a, a ei siam chu ka va bih dek dek a, mahse thuk ru daih. Eng ei siam a? I la hre mai ang, ka hmui ka ti pawrh a. Ka kawng a rawn vawn leh a, min chawi kangin counter ah min thut tir a, ka melh reng ringawt. He pa hi chu a fuh ve chiang a ni. Thiam loh pawh hi nei lo. A thil ti piang hi tha takin a ti thei zel mawle. A ni ang ka tawng hi van nei ka inti e. Ka ngaihtuah zawng ringawt pawhin nuam ka ti veng veng thei. A ti hrawl te, a awm te, a dar pharh hlai tak mai te hi a pah hliah hliah mai. I thlir kher a ngai lo Eve, i ta vek an nih hi. Ka ngaihtuahna atang chuan ka harh chhuak zawk, ka lai nasa ngei mai. A nuih a za hle bawk. Hetianga nui hi lawm ka lo hmuh chak fo thin kha. Chu veleh ngaihtuahna dang ka nei thut. Gender khan min rin thu sawi a, a hma atanga ka lo beisei tawh a ni. Tunah min rin thu sawi ta chi a, mahse ka hla hlau thawng deuh a ni. Gender hian Rose leh Blake chungchang hi hre ta se engtin nge ni ang? Blake a hua a, an inkar hi a pawm theih ka ring lo. Rose khan Blake a then chhan ka hre ta. A unaupa hi chana duh loh vang a ni. Kan chen tun hnu atanga gender chungchang ka hriat belh chu a hre chiang lo chuan an nel lovin an hu ang a, mahse hriat chian tawh hnuah chuan chan kan hlau ngawih ngawih mai a ni. Engkim ka hriatpui vek hnua ka hrilh lo anih chuan kei ngei pawh hi min hua ang. Min rinna hi tihchhiat ka duh lo, rim taka ka thawh chu a ni. Mahse Blake khan ka biang a ti a, a biak ngei pawh ring ila. Amah ngeina hrilh hun nghak tawp mai ang. A hma ang khan ka chungah sual thiam tawh lo se ka duh ber. Chutiang vel ka ngaihtuah vang chuan ka mittui a lo tling kiau a, Gender chu a ngaih a tha lo khawp mai. Hey Eve, Eve, nai nei em ni? Nge tihsual ka nei zawk, Eve, eng thil nge thleng? Ka hma rawn ding a, ka biang dawmin kan mit a intawng chat a. Eve, ka ti na che em ni? Tawngkam ngeiawm te ka lo hmang a ni lo maw? A rawn ti zung zung a, lu ka thing ringawt. Anih chuan ti ngei mittui tlin a. Engkim a tha vek Zender. Tun ni rei lo te ah hian ka nun a inthlak nasa lutuk a. I inthlak a, nuam ka lo ti lutuk. Thil tha lo deuh a thleng ang tih ka hlau a ni. Thil lo tisual ta ila Zender. Mumang ni lo se ka duh ber. Kan inkar hi a fel ve chia, mahse ka hlauthawng a ni. Chan che ka duh lo, ka hmangaih che, ka hmangaih lutuk che, ka ti mawlh mawlh. Min chan dawn hleinem Eve, chutiang thil chu a thlen ka phal lo vang. Nang chuan min ti na ngai lo vang tih ka hria, ka chal a rawn fawp a. Ka hria lawm Gender, thudik i hriat hun chuan min haw ngei ngei ang. Thil ka lo tisual palh anih chuan min haw lovang tih min tiam phawt rawh. Min zilh thei anga, min biak duh loh pawhin ka hrethiam ang. Mahse khawngin min haw lo hram ang che. I thinrim pawhin a pawi lo. Min huat hi ka duh lo, khawngaihin Gender. If, tawp teh, tinge ka huat ngawt ang che? Tinge heti i awm? Ka haw thei ngai lovang che. I hre lo a ni Gender, lo. Sst. I ngaihtuah nasa lutuk a nih kha. Eng thil mah thleng ngai dawn hleinem. A tha e. Eng emaw ei mamawh nih hi. Va thu la, ka rawn la ang. Stool ah thu in Rose-i te bawk ka lo ngaihtuah leh a. Ei tur chu a rawn chhawp a. Hei hi ei la, enge an min hrilh teh? Ka lo nuih ver ver a. A tui hmel hle mai. Ka ei hun tur phur deuhin a lo nghak a, fian khat chu suakin ka han ei chhin a, a tui ngei mai. A siam thiam hle tih ka pawm thlap. Mahse kan fiam hlak teh ang. Humm. Ka hmui ka ti pawrh tar a, duh loh hmel deuhin ka awm a. Second rei lo te ah rawn kun hniamin ka nghawngah kuaiin min pawt hnai a, min fawp nghal chat. Ka lo meng kawk. Ka chhing leh vat, min fawh zuah a kal sawn a, Humm, a tui lutuk. Ka meng rawl rawl a, I duh hun hunah min fawp ringawt thei lovang aw. Ti maw? Ka sawi vangin a rawn ti sam et. Ei tur kha ei vat rawh ka duat. Ka pi a rawn thu a, ei tur la ei reng chung chuan min rawn melh a. Chuan enge tih duh ang? Kan ni tawp ber tur a ni tawh si a. Umm, inah awm ila ka ti a. A kianga hun hman mai mai ka thlahlel ve bawk a ni. New York a kan let leh hunah kan lawm dun nasa dawn alawm. Hmun hrang hrang i tlawh chak lo vem ni? I pa pawhin Italy tlawi chak thu sawi kha hmun tlawh tur a lo awm a nia. Ka hria alawm. Mahse, i kianga awm mai mai hi ka chak a, ka ti niah niah. Engtin nge ngaih ang pawh ka hre lo. Min thlir reng ringawt. I duh lo chuan a pui chuang lo, ka va inthlak vat ange. Stool atang chuan chhukin bedroom lam ka pan a. Ka kutah rawn vuanin a lamah min pawt hnai a. Ka kawngah min chelh nghet hle bawk. Rawn nui sukin ka duh lawm, ka nuih let ve a. Mahse laptop i khawih khap a ni. Vawiin chuan hnai thawk lovang. Ka vo lawk a. Chuan i thu ta hle mai maw? Ka nui ker ker a. A tha e, a ti a. Chu mi nileng chuan movie kan en dun a, kan titi pah reng bawk. Huanah te kan kal a. Zan dar sawmah zanriah kan ei a, living room ah kan thu dun a, a darah ka lu ka nghat a, phone a khawih bawk. Chu mi ni tluan chuan thil hlauh deuh pakhat ka nei. Chan ka hlau zek zek mai a ni. Ka kalsawn dawn a, min rawn en in, I mut a chhuak a mi? a ti a. Lu thingin ai ka ti a, hnuai lam melhin ka hmui ka seh a. Enge ni Eve, ka ka sawi ngei ngai ka ti thei ang. Nang hi min rawn en a, ka kawr tlang ka khalh niap niap a, ka inpe gender hnuai lam ka melh reng. Ka sawi awmzia hria ni ngei ang. I ti tak tak maw Eve? A chhan chu i vawikhatna tur a nih dawn avangin a na dawn a nia. Ka hria lawm. Mahse, nangmah nih chuan pawi ka ti lo. Ka melh chho va. Chu veleh a mal chungah min pawt thu a, min fawp leh chat tawh. Ka chhang len ve bawk. Kan zau thau dun tawh khawp mai. A kut chuan min rawn chul kual thuak thuak a, ka nghawng a fawp a. Za ka tih lai ber a hre fuh a, a rawn birh tlut tlut mai. Ka chhing diar diar a, nawmna chuan min rawn tuam hlup hlup a, ka thaw leh halh thin. Ka sa chhuak vek tawh, ka dar a rawn fawp a, ka nghawng ruah bawk let lehin ka kawr ban chu a tla deuh a. Chutah min han chawi kang a, a kawngah ka lo chep a, a nghawngah bawk ka kuah leh. Infawp reng chungin min kalpui a, kan lei pawh a insual nasa khawp mai. Bedroom kan thlen chuan khumah min mut tir a, a t-shirt a phelh nghal zat bawk. A pian mawi tak ka han hmuh chuan ka hmui ka liak zeuh a, a pian a nalh bawk em a ni. Ka hmuh vawi khatna pawh a ni lo. Mahse pian thiam em avangin ka chil khi ka thlauh lo chauh a nih hi. Ka thawmhnaw chu chhuatah a tla fel der tawh. Kawr hnuai nen chauh ka awm tawh a, min thlek kual vel a. Pheng phelep thlawk mur mur ang maiin ka hria. Zah lutuk avain ka inkhuh a. Hetiang hian tu mipa hmaah mah ka la awm ngai lo. Min hmu hmasa ber tu ni hial ang. Ka kut a rawn la sawn a. Ka hmaah hian inkhuh ngai suh Eve, i mawi lutuk. Ka lai ngei mai. Min rawn bawh ri riai a. Ka thin a phu nasa lutuk ringawt. Ka zam hle tawh a ni. Ka vawi khatna tur a nia, inhrethiam ve maiin ka ring. Zing ni chhuakin min rawn chhun a, tu emaw hian ka biang a lo chul a, Gender chuan min lo nuih reng mai. Nizanah kan chet dan vel mitthla a rawn lang a, ka zak leh hnuhnawh lutuk chu blanket in ka inkhuh a, a nui hawk mai. Blanket chu pawt sunin, Good morning Missus Knight. Ka tawlh hnai sawt a, ka hmai chu ka kutin ka hup a, a awmah hmai ka phum a, a awmah ka hmai ka phum a, nizan ka chu nuam chiang alawm, ka virgin hawngtu nih hi ka lawm a ni. A tirah kha chuan a na ve khawp mai, mahse nuam chho telh telh, ka beng bulah a rawn phun sup zel a, ka vawikhatna ni vangin min dim thiam hle bawk. I tha em? Nizan khan ka china mah mah em? Ka han dak chho va, ka lu ka thing a, ka chal a rawn fawp a. Eng pawh i ngaihtuah lai mek kha tawp hmak rawh, tunlai hi i ngaihtuah nasa thei mah mah. Ka tum deuh bur a, lo chhuk rawh, breakfast ei khamah kan let leh ngai dawn a nia. Let leh maw? Tinge a nawm em hi? Khum atanga thawh chuan sawi ta lo ha a, engtik laiin nge a hak ka hre miah lo. Chu mi awmzia chu keimah chauh blanket hnuaiah ruakin ka la mu tihna ka meng zau kawk a, blanket chu vuan nghet sauvin ka intuam hlup a. Nizanah khatianga kan chet hnu kha chuan inkhuh buai duh suh bawihte. Ka lai leh ngei mai. T-shirt a hak fel hnu chuan a T-shirt dang min rawn pe a, hei hi la la rawn chhuk rawh. Ka chal a fawp leh zeuh a, ka lo bu deuh nghat. Inhnuai lamah chhuk a, a ha nawt tawh nih ka ring, a rim tui em mai. A kawr chu ka ha a, ka mal zawn a rawn thleng thei. Ka ha ka nawt ve leh a, ka hmai ka phih lai chuan ka nghawng a lo sen bial kulh mai. Lalpa leh hi kiss a nih hi, ka nghawng leh nghawng ruah chuan a khat vek. Alexander Knight i chak lo viau ang. Hi kiss hi Mizo chuanin love bites kan ti a. Nge tunlai Gen Z ho hianin hi kiss in ti vek tawh, kan hunlai kha chuanin love bites kan ti thin. Inhnuai lamah ka chhuk hnu chuan Gender chu stool ah hlim deuhin phone a lo khawih a, a piah chuan ka va thu a, ka melhna khawp mai. Mahse rawn hawi chhuak duh miah lo, ka khuh khar a, min la chhawn duh mai lo vangin ring leh zualin ka khuh. Glass chu ka lamah a rawn dah hnai a, min la en chuang lo. A tawk ta e. Phone chu ka chhuhsak hmak a. Ka lamah ka thawk ru daih. Min rawn en chiang tawh khawp mai. Enge a, thil pawimawh ka ti sin Eve. I khawih hnem tawk tawh alawm le. Enga? A bo hmel viau. Aw, chuan i hre miah lo va maw? Eve, eng chungchang maw i sawi le? Hriat loh hmel deuh khan awm der duh suh Zender, i thil tih pawizia hi i hria em? Kar khat chhung nghawng lang ka ha ngam dawn lo ania. Aw le, chutah chuan enge ka tihsual awm a? A chhan chu Alexander Knight, ka nghawngah hian hi kiss i hnuchhiah tam zia i hre lo a ni, en rawh. Ka hmuh tir zawh chuan a nui hawk hawk a. Zender, ka fiamthu miah lo ania. Khuh bo kher a ngai hleinem, i inhmeh an ti vek ang. I inhmeh maw? I mit a del a nih chu. Teuh lo mai. Hei hian mi zawng zawng hmuhah ka tai nei tih a ti lang chiang dawn alawm. Kan inneih khan internet leh chanchinbua kan lar daih tawh alawm. Mi zawng zawngin i ta ka ni tih an hre vek tawh. A that nasat chu. I hikis hi chu ka tih reh tir dawn lo. A awmah ka chum dat a, a nui mai mai. Ei tha rawh aw, chakna i mamawh nia. A sawi zawh chuan a ni pawn a ei tan leh a. Dar 12 ah kan chhuak ang. Hnuai lam melhin ka bu nghat a, let leh ka peih lo asin le. Lungngai suh Eve, kan la zin leh thin dawn alawm, ka bu leh nghat a. I inbual tawh em? Lu ka thing a. A tha e, breakfast zawh hian kan inbual dawn nia. Kan a, ka lo ti vat. Aw, kan ni e. Kan inbual dun ang maw? Aw, Evelyn, chu chu lawm ka sawi. Ka biang a rawn sen nghal ṭawn ṭawn a, a lo nui chhuak hawk. I laih deuh hian i duhawm reuh lutuk. A thil sawi avang chuan ka sa leh pup pup tawh. Min fiam reng suh, a nui leh tawp. Ka nei zawh chuan bedroom chhungah ka lo nghak a, ka lai lutuk tlat, ka biang a sa hle a, ka thin a phu dut dut bawk. Ka dawh thei lo sawt hle a, khawiah emaw phone a hmang leh a ni ngei ang, mawl lutuk mai. Minute rei lo te ah Xander chu a rawn lut a, min rawn en a, a nui leh suk. Zam lutuk suh, nizanah kan hmuh vek tawh kha. Min chheih hi nuam i ti hle mai maw? I hre ve chauh a ni maw? Inbual ang le. Washroom ah second rei lo te chhungin kan thawmhnaw chu chhuat a tla fel der. Kan in en leh ren rawn a, bathtub ah kan thu a, ka hnungah awmin min rawn pawm a. Darkar khat hnu velah washroom atang chuan kan chhuak ve thei ta hram. Towel in ka intuam a, ani pawh a kawngah towel a hreng a, a chung lamah engmah a ha lo. Closet keu thuakin thawmhnaw hak tur ka zawng a, min rawn dinchilh leh run tawh. Ka hawi let a, kan inhnaih lutuk mah mah. Ka tawlh hnung det a, closet chu ka ngheng chial mai. Min rawn melh tan leh ta, closet leh amah inkarah ka tang leh tawh. Rawn kun hnaiin a la na reng em? Aih, tuilumah khan ka dam sawng sawng, a tha e, min rawn fawp leh. Ka mit ka chhing a, closet ngheng chuan min fawp a, ka ban pawh chung lamah a dah chho va, kan infawp ngawrh khawp mai. Ka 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 ang zau deuh a, a lei chuan a rawn hawl a, kan insi chat. Hei vang hian ka tuel a tlawk, hei vang hian ka tuel a tlak loh phah. Kalsawn ngat se chu chhuatah a tla fel der ang. Chu chu a hre ve niang, amah a lo chimawm bawk nen a tawlh hnung deuh det a, min la fawp reng chungin tuel chu a tla thla a. Ka rin ang ngeiin ruak vekin ka ding ta teuh mai. Nupa nun kan hmang dun leh a, tun tum chu dang tawh. Na ka nei tawh lo va, nawmna thlipui chin min lo hmuak. Kan thaw halh halh a, khumah chuan kan thal der mai. A lamah min pawt hnaiin a kiangah ka mu a, ka sam rawn tla chu hui sawn a. A thusawi leh chiah chuan ka inthiam lohna chawk chhuak. Thudik ka hrilh loh avang leh a rinna ka tihchhiat dawn avangin. In kan thlen chuan zinkawng thui tak kan zo avangin ka chau zawr hnap mai. Mut mai mai ka chak, inchungah ka chho va. Closet ka hawn chuan thawmhnaw hai mai ka tum a, a lo ruak huai. Khawnge ka thawmhnaw te kha le, tuin nge ru ang? Room chhungah chuan ka thil pawimawh zawng zawng nen ka zawng kual vel ruai a. Gender-a room-ah ka lut a, kawngka lo hawng sa vek. A van mak ve, kawngka hawng ngai der si lo va. Kawr a lo ha chi a. Min rawn enin a nui vur vur a, ka lut dawn tih hre lawk ang maiin, I lo thleng tawh maw? Ka lo nghak reng che alawm. Ka room a mi ka thil pawimawh ho engmah ka hmu lova, khawnge awm ang le? Mi nan ru niang. Mahse, security an tha lutuk i ti a, khawnge an awm tak ang le? In beng dai rawh duat. Awmpui te ni bungrua, ka room lamah an rawn sawn vek tawh e. I room ah maw? Ka mit ko ka san a, min nuih sukin kawngka lam a rawn pan a, kawngka chu a khar fel thlap. Aw, ka room ah ka nupui ni a, tun atang chuan room kan inṭawm tawh ang. Mahse tihbuai duh loh thui sawi kha, kha te chu hun kal tawh alawm. Min pawt hnaiin min kuah a, nang nena bul tan that ka duh. Ka nunah tel ve turin ka duh che. Kumkhua chen dun reng ka duh. I chau a nih kha. Lo inthlak rawh, mi biak tur ka nei a, khumah ka rawn zum ang che. Washroom ah ka lut a, ka inthlak zawh chuan khumah ka mu a, ka mut ta chhuak. Mahse ka muhil mai thei lo. Engtikah nge rawn let ang? A tel lova mut chu ka duh bik lo a ni. Khumah chuan thu chhuakin dawh thei lo zetin ka lo nghak a. Minute rei lo te hnuah min rawn en a. Ti ngei mut lo. Ka lo nghak che alawm. Eve mu rawh, hnathawh tur ka la nei. Ka hnual nghal rawih mai. Naktuk a i ti thei mai lo vem ni khawngaihin a thaw halh a. Naute ang mai a ti sup. Light off in khumah chuan a rawn mu a, ka lo kuah vat. Min rawn kuah let ve a, kan inhnaih khawp mai. A awm ka ngheng a, ka chalah rawn fawpin, A nuam em? a ti a. Naupang ang maiin ka bu nghat a, ka chhing diar diar. Zing ka harh chuan Jentara'n min lo la kuah reng a, a lo la muhil. Ka ban chu ka han vei vel a, a lo ti der leh ang tih ka hlau a ni. Engtin mah a chet loh hnu chuan ka then sak a, ka duh dan danin ka che thei tawh e. Tunah chuan ka ta ni tawh. Kei aia fing sia, min man chhuak leng em aw? Teuh lo mai, ka meng kual ral a. Tih harh tumin a hnar hup ka tum chiah. Ka kut rawn vuanin min fawp a, ka meng chiang teh sin. Chet sawn ka tum a, min chelh nghet sauh sauh. Minute rei lo te hnuah a kiangah ka thaw hlawp hlawp. I muhil ve ngai lova mi? Lawm lo deuhin ka ti a, a nui mai mai. Tinge i harh em em le? a ti a, ka tum deuh bar. Hun kan nei vak lo Eve, inbual dun leh mai ang, sana ka bih a. Dar ruk chauh a la nih hi, dar riatah ka chhuak dawn. I bula ka inbual hian ka harh sawt zel alawm, ringhlel deuhin ka melh. Kan la inbual dun lo ang maiin tinge i awm? Chumi vang ringawt chuan kan ti ziah tur tihna a ni hleinem. Inbual hmasa la, i zawhah ka la inbual ve ang. Ka pawm zawng a ni lo. I phalna ka dil hleinem. Awle, a tha e, kan inbual dun ang. Aih, inbual dun lo vang. Eve, khawngaihin vawi khat chiah chu min dil ngawng ngawng. Tinge hetia awm le? Duh tawk teh. Chu chuan eng miah nge min chhuah a? Khawngaihin Eve. Pangchang takin a ti leh a. A chungah hian eng nge thleng ta le? Aih, a tha e, ka be tawh lo ang che. Tinge naute ang mai awm a? Min chhang lovin kum atang chuan a tho hmak. Eng nge maw hriat le? Gender, min chhang lovin washroom ah a lut a. I chungah hian eng nge thleng le? Ka vin ve deuh. A tha e, ka peih tawh lo. Washroom ah ka va lut ve a, bang nghengin a lo ding a, a lo nui vur vur. I lo kal dawn tih ka hre reng a ni, ka nui ve hak a. A sawi dik chiah, darkar khat chuang washroom ah chuan kan awm leh. Ka inpeih hnuah inhnuaiah ka chhuk a, Marine choka ei tur a lo siam a, a bulah va thu vein, Good morning ka ti a. Good morning le Bui, i hlim hle mai. Honeymoon vang a niang maw? A sawi zawh chuan ka lai lutuk ringawt. A nih chuan ka sawi dik a nih chu. Tinge an vai hian min fiam an awlsam em em le? Coffee siam ang tiraw? a tih chuan ka lo bu nghat a. Coffee ka siam dawn a, eng design in nge ka chei ang aw? Awle, tuna mi hi chu a duh dawn tih ka chiang a ni. Coffee ah chuan thu ka hnuchhiah a, ka zawh hnuah stool ah chuan a rawn thu a. Phone a eng emaw a chhu leh a. I hlim lutuk a, honeymoon in hmang nuam a nih ka ring, Maria chuan a ti a. Gender chu phone khawih tawh lovin a rawn hawi chhuak a. A ngai te bawkin ka lo lai leh ringawt tawh, a nui leh suk a. Kei pawh ka ni chiah lo awm. Aw Alexander, i inthlak tawh tak tak a nih hi. Gender chu nui lehin min rawn en a. Breakfast leh coffee chu ka va dah hnai a, a chet hun ka nghak a, rei fe chhunga han thlir vang vang a, aw a thian kharh. Engkim fel vek ang maiin a ei mawp mawp a, mahse coffee chu engemaw tih a nei chiang alawm. Min chhan chak hmel zek zek. Maria awm avain engmah a sawi duh lo mai chauh a ni. Chhungril lamah a phur ve viau ang.